The Legends of Werewolf thawnthu kum tam tak liam ta ah khan khaw pakhatah hian sapel thiam tak hi a cheng a, a hming chu Zack a ni. Zack chuan thian kawm ngaih tak a nei a, a hming chu Laikana a ni. Laikana te chu hausa tak an ni a, Laikana chu mi uikawm tak a ni bawk. Zack-a leh Laikana te pahnih chuan nula pakhat duh em em an nei a, a hming chu Jane a ni. Jack leh Laikan te chuan Jenny hmaah chuan thil chi hrang hrang hmanga chak zawk nih tumin an inel thin a. Jack-a chu mi rethei tak a ni a, zaidam tak leh hna thawk rim tak mi a ni. Jenny tan chuan tunge a kawppui tura tha zawk tih hriat chu thil harsa a ni lo va. Zack-a chuan Jenny rilru chu a hneh ta zawk a, Laikana chuan thil awmzia a lo hmuh hmaih bik lo va, Laikana chuan a pawm thei lo hle a, Jenny a neih theihna turin ruahmanna a siam ta a, ramhnuaiah kalin dawithiam pitar a zawng ta a, dawithiam pitar chu a magic potions te avang chuan a lar hle a ni, mi retheite nasa takin a magic potions hmang chuan a pui thin a ni. Laikana chuan dawithiam pitar hnenah chuan dawt sawiin, Ka pi, kan kelte chinghniain tun maiah khan a nei a, heng thil hi a tihtawp dan tur ka ngaihtuah ngai a ni. Hetiang thil hi a thleng zel a nih chuan a hnuah chuan thil tha lo pawh thleng thei a ni, khawngaihin min pui hram rawh a ti a. Dawithiam chuan chu tlangval thusawi chu a lo ngaithla a. Dawithiam Pitar chuan Laikana chu dawibur pakhat a pe a, Hei hi la la, leiah i phum ang a, tin chhin hi i hawng dawn nia. He jar chhunga tui hian chinghnia te chu a ko khawm dawn a ni. Hre reng rawh ka thil hrilh zawng zawng che kha. Fimkhur takin va hmang ang che. He jar chhunga thil tui hnang awm hi i khawih tur a ni lo. I khawih palh a nih vaih chuan ramsa hlawhawm takah i chang mai ang, a ti a. Laikana chuan ka lawm e, ka lawm lutuk, a ti a, jar chu la in a kal ta a, an in lam pan chuan hlim takin a haw ta a ni. Full moon zan a ni a, Laikana chuan Jenny leh Jake-a chu an awm dun mek a ni tih a hria a. Laikana chuan jar chu Jake-a in bulah chuan a phum a, a chhin chu hawngin a rim chu a leng vel a. Full moon zan niin Jake-a chuan Jenny chu a hmu a, nimahsela an inbiak tan hmain chinghne rual an lo lang ta phut mai. Jake-a chuan Jenny chu tlan chhuah tir a tum ran a, nimahsela chinghne te chu an tam mah mah a ni. Jake-a chuan kawng chu block-in Jenny chu tlan chhuah theih nan nasa takin a bei ta a. Rei vak lo hnuah Laikana chuan mipuite punin a lo kalpui ta hlawm a, a ruahmanna anga Jenny chu chhanchhuah a tum a ni. An va thlen chuan Zeka chuan chinghne rual zinga a zat ve chu a lo that tawh a, Jenny chu hmuh tur a awm lo va, Jenny chu chinghniain an ei ta a ni ang a tiin Laikana chuan a ngaihtuah a, thinrim tak chungin jar a phum chu a lai chhuak a. Jack, hei hi i thiam loh vek a ni. Jenny pawh i veng him thei lo a nia, tiin Laikana chu a ang hlawih hlawih mai a. Laikana chuan jar chu la in Jack-a chu a va theh ta a. Jar atang chuan thil tuihnang rimchhe tak lo chhuakin Jack-a taksa ah chuan a kai ta a. Jack, lak tlak loh pa, nang hian thih i phu ni, Jenny ni lovin Laikana chuan Jack-a chu a ti a. Chinghnia te chuan Jack-a chu an beih chhunzawm tawh lo va, an tawp ta chawt a. Jack-a chu che buaiin a awm dan a rawn dik lo tan ta a. Leiah chuan a tlu a, thla eng chu a en reng a, chutah a hmul te lo sei ta zawr zawr a. Sei tak leh chhah tak a lo ni ta a, a hmai te chu sei tak lo niin ramsa hlauhawm tak hmelah a lo chang ta a. Zeka chuan a taksa chu mei kang ang maia sa niin a hria a, a mihrinna chu a chelh ding theih tawh loh a nih chuan hlauhawm tak a ni ngei ang. Mipui te chuan an hlau em em a, an tlan chhe ta hlawm a, Laikana chu amah chavin chu sakawlh lakah chuan an tlansan ta a. Laikana chuan nang sakawlh tiin a au chhuak a, chutih lai chuan Zeka chu a ngaihtuahna a lo harh ta zawk a, amah leh amah chu in enin mihring ang a ni tawh lo tih chu a hmu ta a. Zeka chuan enge thleng ta Laikan enge tiin Laikana chu a zawt a, mahse thisen a dawt chakna chu a lo chhuak tlan leh ta a. Kal bo rawh nang sakawlh min hnaih suh tiin Jack-a chu a au chhuak a. Tih lai chuan Jenny chu khuah a tlangval te nen chuan an rawn thleng a. Ngaihtuahna pangai tak a neih lai chuan Jack-a chu ramhnuai lam panin a tlan ta a. A tin hriam tak te chuan mi a tih dat a hlau a ni. Jenny chuan Laikana leia lo thu chu a hmu a. Jenny chuan a va pan hnai a, thil thlen dan chu a zawt ta a. Jenny chuan, Khawnge Zeka, ka hmu miah lova, tiin Laikana chu a zawt a. Chuan kha sakawlh kha enge chanchin? tiin a zawt a. Laikana chuan, Ka hre lo. Aw, kha sakawlh kha a lo lang thut a. Zeka a i zo vek a ni, a ti a. Jenny chuan, Kha sakawlh khan maw, engtin nge tih theih? tiin a zawt a. Laikana chuan ka sawi chu a ni mai, min ring rawh a ti a, Jedi chuan ni lo, engvangin nge kha sakawlh khan Zeka thi a awrh si a ti a, thil mak tak a ni a ti a, Jenny chu hmanhmawh taka tlanin an khawchheh vela thil hre tak pakhat chu a va pan a, chu mi chu dawithiam pitar kha a ni. Zeni chuan dawithiam pitar kawngka chu a kik a, dawithiam chuan tun ang tlai hnuah tu nge maw min hmuh rawn tum chu le tiin a ngaihtuah a, kawngka chu a va hawng a, Zeni chuan Ka pi, tun maiah khan thil rapthlak tak a thleng a ni a ti a, dawithiam chuan lo lut la sawi dun ang hmiang a ti a, thil pawi tak a awm a, chu chu Laikanan Jenny chu a lo zui ru reng a, tukverh bulah chuan dingin an thusawi chu a lo ngaithla ta ran a. Dawithiam Peter chuan, Hahdam la, eng thil nge thleng chu min hrilh rawh, a ti a. Jenny chuan, Ka pi, zanin hi full moon zan a ni a, Zeka nen kan indet a, nimahsela chutih lai chuan chinghni rual an lo lang thut a, tichuan min lo bei ta a, a rapthlak tak zet a ni, a ti a. Dawithiam Peter chuan, Chinghnia leh bawk maw ni? Engvang nge ni thei ang aw? a ti a. Jenny chuan, Zeka chuan chinghnia te chu a lo bei let a, Va puih turin ka va let leh a, nimahsela ka va thlen meuh chuan Zeka chu a lo awm tawh lo va, mahse sakawlh pakhat hi a lo awm a ni, a ti a. Chutih lai chuan dawithiam Peter chuan, Sakawlh a, eng ang pian zia nge? a lo ti nghal a. Jenny chuan, Aw, ramsa chinghni lianpui ang hi a ni, a ti a. Dawithiam Peter chuan, Heng thil hi a tha lo tawp mai, helai velah hian chutiang te a awm a nih chuan Ka jar hnathawh kha a ni thei ang em? Thil mak danglam tak a ni em? tiin Jenny chu a zawt a. Jenny chuan, Aw, ni e, engtin nge i hriat? a ti a. Dawithiam Peter chuan, Ka hria e. Chu mi chu sakawlh ah a lo chang ta a nih chu. A van pawi tak em? a ti a. Jenny chuan, Ka pi, ka ver thiam lo ve, a ti a. Dawithiam Peter chuan, Zanin hi full moon a ni a. Ni khat chiah hun kan nei tawh, naktuk zingah Silver-a siam chem chemte min rawn pe ang che, tichuan Zeka chu ka pe kir leh thei ang che, a ti a. Zeni chuan tak tak maw a lo ti a, tih reng mai, mahse hre reng rawh, Silver-a siam chemte ngei a ni tur a ni. Silver chauhin a vun chhah tak te chu a chhun tlang thei a ni, a ti a. Laikana chuan lo ngaithla ruin an thusawi zawng zawng te chu a lo hre vek a. Laikana chuan Silver chemte maw? Engtin nge heng nula ri thei tak hian a neih theih teh lul ang? Ka hnenah a lo kal ngei ang. Ka va haw anga thil ka va buatsaih teh ang, a ti a. Rang taka hawhin ruahmanna a lo siam a. Silver chemte pahnih siamin inang chin a siam a. Laikana chuan Silver chemte hian a chhun tlang thei a nih chuan a that thei ngei ang. A tha e, nang mi rethei pa, a ti a. Laikana ngaihdan ang ngei chuan a tuk zingah chuan Jenny chu Laikan hnenah chuan a va kal a. Jenny tan chuan kawng awm chhun an in atanga silver chemte hawhna tur awm chhun a ni bawk si a. Laikan, Silver-a siam chemte min hawh thei ang em? tiin Jenny chuan a zawt a. Laikana chuan, Tanpui che, ka inhuam reng alawm, mahse eng thil nge tih i tum? a ti a. Jenny chuan, Dawithiam Peter-in kha sakawlh kha hneih dan tur a hria a, Mahse Silver-a siam chemte a mamawh a ni, a ti a. Aw le, ka hria e. A va van neih thlak ve, Silver chemte hman tur chu ka keng reng alawm, hei le, a ti a, a pe a. Jenny chuan, Ka lawm e, mi tha tak i ni, a ti a, a chhuak ta a. Laikana chuan Jenny lakah chauh that a chhuah thei a ni, engmah phut let nei lovin. Jenny kal ve leh chuan Laikana chuan a zui ta nghal a. A tawpah chuan Jenny chuan chemte chu dawithiam inah chuan a keng lut ta a. Dawithiam Peter chuan a tha e, ngaithla rawh. Ni hnih liam tah khan mipa pakhat ka hnenah a lo kal a, Chinghne Lalpa thisen jarin ka pe a, Chinghne tam takin harsatna a thlen thu min hrilh a, hlauhawm theia ka hriat avangin a ni. Nimahsela chu pa chuan min bum a lo ni. Jar chhunga tui hnang chu i khawih chuan sakawlh ah i chang ang ka ti a, a ti a. Jane chuan, Chutiang chu tunge ti duh ang? a lo ti a. Dawithiam chuan, Zeka chu chinghniah a lo chang ta a nih chuan, he chinghne lal thisen hi kan hmang thei ang. Zeka lo chang leh tur chuan werewolf te chuan remhriat theihna tha tak an nei a. Kha chemte kha min pe rawh a ti a. Jenny chuan a chemte Lycan hnen atanga a lak chu la chhuakin dawithiam pitar chu a pe a. Dawithiam pitar chuan mawhphurhna chu kaiman ka la ang, werewolf atanga mihringa a lo chan leh theih nan a ti a. Dawithiam pitar chuan magic cham magic spell chamin silver chemte chuan dawithiam pitar magic chakna te chu a hip khawm ta a. En mai chuan chemte pangai mai a la ni rih a, mahse magic chak tak hmanga thuam a ni. Dawithiam chuan he silver chemte ina a lung zawn taka kan vit anih chuan chinghnia chu a thi ang. Mahse ka magic nen hi chuan mihringah a lo chang leh thei ang. Hre reng rawh a lung zawnah tak vit ang che a ti a. Dawithiam Peter chuan a magic chakna te nasa takin a hloh a. Peter pangai ang maiin a chau a. Chakna pawh nei lovin a ding ngil hlei thei lova. Jenny chuan chem chu tukverh bulah Chuan dahin dawithiam pitar chu puiin a chawlh hahdam tir a. Jenny fimkhur lohna chuan he thawnthu hi a tisei dawn ta. Tukverh bul maia a dah avangin tukverh atang chuan Laikana chuan a lo la ru a. Chemte dik lo zawk hi ka hman tir chuan Jenny chuan Zeka chu a that dawn tihna a ni maw? Ropui lutuk Laikana chuan a ti a. Rei vak loh hnuah chuan eng thil nge thleng dawn tih chu an hmu thei tawh dawn a ni. Dawithiam Peter thurawn ang chuan Jenny chuan sakawlh ina a rawn hnaih hun chu a nghak ta ran a. A lo kal hnaih ve leh chuan Dawithiam Peter chuan ti rawh a lo ti a. An ruahmanna angin Jenny chuan signal a lo pek hun tur chu a nghak a. Chu veleh Jenny chuan chemte chu phawrh chhuakin sakawlh chu hnaih hrawtin a awmah tak chuan a va chhun a. Nimahsela thil mak a thleng ta. An ngaihtuah lawk angin chemte chuan hna a thawk ta lo. Dawithiam chuan engvang nge a ni thei lo, a thawk tur a ni a lo ti a. Na ti takin werewolf chu a indawm kun a. Chu veleh a ti hliamtu Jenny chu bei thutin a seh ta mai a, Laikana chuan a lo en thla reng hlawm a. Laikana chuan, Ni lo, ni lo, ni lo. Zek, nang zawk hi ni thih phu zawk chu a lo ti a. Laikana chuan a ni lo zawngin a lo ngaihtuah a, a tawpa tuartu chu Jenny a ni leh si. Laikana chu a thinlung a keh che zo ta. Hmaa Jenin Zeka a vihna chu a en a, chutah chemte chu chharin ngaihdan mawl tak a nei leh ta. Chinghnia thisenin sakawlh a chantir thei a nih chuan hemi chemte a thisen pawh hian a thei ngei ang. Jack, ka kut ngei hian i nunna ka la ang, Laikana chuan a ti a. Chu veleh Laikana chu chemte chuan amah leh amah chu a invit ta a, chu thil chu tuman an ring lo. Zeka taksa chu mihringah a lo chang tan ta a, dawithiam chuan a dik e, kawng dang pawh a lo awm a nih hi, an mi hmangaih tak te thisen hian a lo ti a. Mahse chutah thin ti ṭhawng zawk thei thil a lo thleng ta. Laikana chu a zat ve mihring zat ve chinghnia ah a lo chang tawh a. A hma a Zeka awm dan ang chiah khan a ni. Zeka chu a lo bei a, nimahsela van neih thlak takin dawithiam chuan Zeka chu a chhanhim a. Jenny chu lo hawrhin sakawlh, Zek min pui rawh a lo ti a. Dawithiam Peterina hliamna avangin na ti takin a rum a, a natna chu Laikana chuan a tuar zo lo va, a hmachhawn thei tawh lo va. Laikana chuan a kalsan ta hlawm a, ramhnuai pilril takah chuan a tlan bo ta a. Mi thenkhat chuan a zat ve mihring zat ve chinghnia ramhnuaia an hmuh thu an sawi thin a, a hria piangin an hlau hle thin a ni. Mi thenkhat leh chuan miin ramhnuaia kal An mamawh chuan silver-a siam ralthuam an keng ngei ngei tur a ni. A chhan chu silver-a siam chauhin chu sakawlh chu a ti che thei a ni, an ti.